tunah hianin PX magazine pawh ni se GM magazine pawh ni se la ei tam tak hian an thiam lo bang e ka hrel lo a tla tlang dur tuk ten ti thin ani amu ami an thun hian a pellet an magazine an thun lu hianin a tla tlang dur tuk an ti thina an ti awm zia berah chuanin ti hian thun ta ten chuan tikhuan a zawn chiah ta ani tikhuan ani zawn chiah ta zawn chiah thun tia zawn chiah thun chuan a thawrah chuan a tla tlang duh em em ta ani chu tikhan a tla tlang duh em em a chuanin khami kha eng pellet pawh lo ni se la heti a zawn chat a ti lo deuh hian heti a zawn chat a ti lo deuh hian tikhuan ta ani han tuai pel hlek khuan khu tikhuan helai awm zia berah chuanin kan kawh tir ang hei heti hian a zawn chiah khuan chu thun thin ani a zawn chiah humi helampang nena a zawn chiah an thun hianin a tla tlang duh em em ta hemi han tuai pial hret tikhuan han tuai pial hret ta ila hemi gap an tih zau na chhan pawh hi ani ta ani hemi gap an tih zau na chhan pawh hi khumi a dum a khutah chhung a dum khu han tuai pial hlek ta tikhuan pellet thawl deuh pawh ni se a tla tlang thei lo hrim hrim ta tikhuan tikhuan ka kal tir ani chu tikhuan khu kwa khu chan ve vel a kal ta ka tuai tho hreta tikhuan chute a zawn chiah a ka dah khu chuan a pellet thawlah chuan a tla tlang zel dawn ta khami salt danah chuan hei hi tlemin han tuaina leh hlek ila tikhuan a chan ve velah khuan lawkaw a chan ve velah khuan tikhuanin pellet khu tikhuan a tang zel ani chu heti a zawn chat a thun lo khuan hemi han tuai pial hlek khuan tikhuan khu a chan velah khuan ta ila pellet a kha lo dal ta khumi hnuai lampang a dum kha ani chuan pellet a tlang thin tih kha a awm tawh dawn lo ni chu khalai te ka hrelo tam tak an awm thin avangin tawi te ka rawn siam lawk ani chu